Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tuma kan ngaihthlak tur thupui chu Kun hnathawktute nghaisa thintu leh an sawhthing kg khat pawh leisak lotu mnf leh Congress khawsak dan hi tih a ni. Ziaktu hi Kennedy a ni e. Lo ngaithla ang. Kum 2025 August thla a lo thlen meuh chuan an intiam ang ngeiin zpm Ministry chuan kut hnathawktute thar chhuah sawhthing chu kum 2024 atanga 2025 budget atangin quintal nuai thum, singli 7 387 leh gram 40 a leisak a, Vaibel chhe 42 lai a seng rel a ni. Kut hnathawk mi taima te hnenah Mizoram budget atangin sawhthing man ringawt cheng vaibel chhe 42 a luang lut tihna a ni. Hei bakah hian hmunphiah, aieng leh hmarcha te hi an thlai thar thlan lei tur zingah a tel bawk a. Heng thlai dang te pawh hi an lei zawh sak vek a, hei bakah hian Mizo thar buhhum an lei sak teuh bawk. Mnf leh Congress sorkar khan kum 40 chhung khan Kut hnathawktute sawhthing kg khat pawh an leisak loh laia kum khat leh thlariat lek sorkar, zpm Ministry-in quintal nuai thum chuang daih a leisak hi khaikhin chi pawh a ni lova, van leh hrem hmun anga inpersan a ni. Kum danga an la tih ngai reng reng loh, sawhthing chingtute harsatna sukiang turin Operation Ginger 2024 kalpui zpm Ministry chuan kum 2024 khan Sawhthing tam avanga kut hnathawktute harsatna sukiang tura an pen chhuah te pawh kha kan la hre vek awm e. Heta tang hian tu party in nge kut hnathawktute hmangaih ber chu kan hrethiam tawh ang chu maw? Dawt hmanga zpm beihna kha tlem lai deuh khan mnf leh Congress ten nasa takin zpm ministry kha an bei a, kut hnathawktute bumtu sawhthing an leisak leh thei lo tiin Diriam leh chek sawlh takin tawngkam chhe tinreng a beiin an sawhthing chingtute sawhthing dahkhawl te an kalchilh kha a ni a, kan la hre vek ang. Hetih lai hian zpm Ministry erawh chuan sawhthing an lak dan tur ruahman sa angin a tahtawlin an lei chho zel a, June thla a ral meuh chuan quintal nuai thum chuang an leisak ta a nih hi. Zpm kaihhruai sorkarin kut hnathawktu, sawhthing chingtute hnen atanga quintal nuai thum singli 7 387 leh gram 40 lawih an leisak tawh dan han thlir hi chuan a tak takin sawhthing chingtute an hmangaihzia kan hmu thiam mai awm e. Tui let hnua Mizoram sorkarin Sawhthing a lei vawi khatna a ni a, an duhthusam ang diak diakin leh an ruahman lawk dan angin awm thei lo mah se, an policy tih hlawhtlin tumin theihtawp an chhuah tak meuh meuh tih hi hai rual a awm lo, an hlen chhuak bawk. Mnf emaw Congress emaw sorkar lai ni se, sawhthing ret that lo kum a nih avangin kut hnathawktute hian hralhna hre lovin an dah tawih leh hum hum dawn tihna a ni. Mahse, vanneihthlak takin zpm sorkar a lo piang hman hlauh a, anmahni hmangaihtu sorkar ngei chuan a lei zawh sak tak vek hi. Sawhthing kg khat pawh lei sak lotute an lo rak ve chhen. Sawhthing kg khat pawh lei sak ngai lotu leh lei sak aia an kawng dang pinga nghaisa char char tu mnf leh Congress tan chuan zpm Ministry-in quintal nuai thum chuang lai a lei sak hi Khawsik hluah hluahna tham a ni reng a. Theihtawpa beiin sum an la batsak tih vel mai mai hmangin an la bei ve lauh lauh nih hi. An batsak hi an la pe dawn tih mnf leh Congress ho khan lo hre teh u. Kg khat pawh an leisak duh lo chu thuhran an hralhna kawng an dan pinsak leh zel a, Dan khauh tak hmanga an hrek beh tlat hun te kha mahni lawk a ni, kan la theihnghilh lo ve. Tuna mnf leh Congress ten kut hnathawktute hmangaih awm fahran a an thlavang an hauh der lai hian an kam chhuak atangin sawhthing an leisak tur thu kam khat pawh kan hre chuang lo. Sawhthing quintal tam tak dahna hmun tur godown te, stock point, collection centre te ruahman turin Zpm Ministry hian hun leh hmun an la neih tam loh zia kan hria. An sorkar financial year kum hnihna atangin an policy a takin an kalpui rap rap a. An principle a an dinhngheh chungchangah hian fak a rek pawh an ngai lo va, a takin mipuite hian mit ngeiin kan hmu e. Sawhthing an leisak tlem in ti maw? Mnf leh Congress mangang chal changin Sawhthing thar zat tur atangin tlem teh chauh an leisak tih vel mai maiin ZPM Ministry chu an lo bei kawi sawi leh pek a, a chauh thuba rawh tawh hle. Sawhthing thar zat tur kha survey mah se thar zat tur dik tak hriat lawk theih ni ngai lo. Ram that dan a zirin sawhthing thar tam dan a inang ngai lo va, sawhthing hi lin kumah quintal khatah quintal nga an thar phak hi chuan a tha viau tihna a ni. Sawhthing chingtuten an thar zawng zawng kha an hralh phal vek lo bawk a, a tam zawk phei chuan hralh phal lovin an chingpung leh zawk. Congress party hruaitute lah chuan an lei khawl sa te an lo zuk kal chilh thu hei ha. Zpm hian kut hnathawktute sawhthing thar hi hralh lehna tur pawh hre dawn lo mah se, dah tawih vek tur pawhin kan lei ang an tih mawlh mawlh kha an lo hre ve lo a ni mahna. An lei khawl sa chu engang pawhin theh thangin tawih ral vek mah se, kut hnathawktuten a hlawkna an tel tawh tih hi an hrethiam ve lo a ni mahna. A thlawhna sum an sem ngam laia kut hnathawktute thar chhuah leisa tlem te tawih ral hmanga zpm Ministry lo bei ve loh lotu Congress te hi zawng chau rau ek an thai nasa mah mah ni e. Mnf leh Congress ten sawhthing chingtute an fuihpawrh ve khanglang. Sawhthing reh chhiat kum leh hralh harsat kum a nih avangin zpm Ministry pawh an duhthusamin an awm thei bik lo tih kan hre vek awm e. Tlem lai deuha sawhthing lei a han chat lak lai khan mnf leh Congress te kha phur na men lovin an lo phur thak a, sawhthing chingtute kha an lo fuihpawrh ngat ngat mai nih kha. Kum 40 chhung zet thuneihna an chan chhunga sawhthing kg khat pawh leisak lotu mnf leh Congress hian tuna taka kut hnathawktute tan an lo au chhuak ta thut han hriat hian lawm tur nge ṭah tur tih pawh hriat thiam a har a, hnuk te pawh a ulh hial. Amaherawh chu kan sorkar leh a nih chuan in sawhthing thar hi kan leisak ve dawn cheu nia tiin kut hnathawktute an hnem dawn emaw kan tih laiin zpm ho hian an bum che u, in sawhthing pawh an leisak thei lo cheu hi tia va fuihpawrh bak hi an kam chhuak atangin hmuh tur a awm ngai lo. Heta tanga lang chiang tak chu kut hnathawktu, sawhthing chingtute hi mnf leh Congress te hian fuihpawrh tawk lekah ngaiin politics game tenawm khelhna atan bak an hmang ngai lo tih hi tui anga lang chiang a ni. Keini chuan kan leisak ang chu kan ti lo. Mahse, lei tura intiam zpm hian leisak vek rawh se kan ti a ni. Heng te hi an thuthlah dan a ni. He an tawngkam atang hian lo sorkar leh ta pawh ni se, kut hnathawktute sawhthing hi leisak an tum loh zia a lang chiang khilh khawlh hle. Zep thu a awm lo ve. Game tenawm khelh hi nuam an ti em a ni e. Lemang der thiama te ho kha an ni miau va. Mnf leh Congress ten sawhthing chingtute an lo nghaisak dan rapthlak tak kha kan sawi tawh thin, kan la theihnghilh lo a, kan sawi leh thin ang. Mnf leh Congress sorkar ten sawhthing chingtute kawng an lo dan pinsak dan leh an lo nghaisak dan kha a rapthlak thin hle. Pu Lalthanhawla tawngkam an sawi thin chu in sawhthing lei kan ba lo, ching rawh u pawh kan ti lo a tihsan hmak mai a, Sawhthing chingtuten Vanapa Hall kawtah an bun a, an dah tawih hial a nih kha. Chumi hnuah kum 1998 election dawn khan mnf khan in kawt kaiah kg-ah cheng sawmin kan la ang tia inzuar zawr zawr chung khan an sorkar laiin khuahkhirhna an siam hnan hmak thung. Kg khat pawh an lei lo va, an sorkar tawp lamah phei chuan kut hnathawktu lungawi lo beidawng ten thisen chhuah khawpin kawng an zawh phah hial a nih kha. Khatiang khawpa kut hnathawktu sawhthing chingtute lo nghaisa a lo hnuchhawn thintu mnf leh Congress te hian kut hnathawktute thar chhuah sawhthing zpm Ministry-in a leisak an hmuh hian An thin a rim a, an khua sik hluah hluah nih hi. Congress leh mnf sorkar laia sawhthing hralhna kawnga an sul hnu rapthlak tak tak te han thlir nawn leh ila. Congress sorkar sul hnu rapthlak Kum 1994 Congress Ministry hun lai khan The Mizoram Agriculture Produce, Restriction of Movement, Order, 1994 kha an lo pass rup mai a. Chutah chuan Mizoram thlai thar lar tak panga, sawhthing, hmarcha, la, chhawhchhi leh a dang dang te an khuahkhir zingah a tel a ni. He dan hnuaiah hian kan thlai thar te lei turin sorkarah permit dil a ngai tlat mai. Hetiang dan hi India ram khawi hmunah mah a awm lo va, Mizoramah chiah a awm tlat mai. Congress Ministry hun chhung hian sawhthing hi Hmeithai Association te pawhin The Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India nen agreement siamin a hralhna an hriat avangin rate tha zawkin an lak ngam thu an chhuah ulh ulh mai a. Tichuan, tactic tam tak an lak hnuah hun thar atangin tawngtaina nen an thlah liam hnu lawkah sorkar ropui Congress Ministry chuan Police te nen atang rualin an hnuk kir leh a, case an siam sak a nih kha. Chumi hnuah permit dil a ngai a nih hriain permit chu an han dil a, mahse kan mi rethei hmangaihtu Congress sorkar ropui tak khan permit pe duh lovin an dang chep tlat a nih kha. Ngawi rengin Sundar Ali chuan kan ram thlai thar market chu a control ta reng a ni. Chumi hnuah Synod Mangang chuan Khawmpuiah thlai thar lei chungchanga pass ta rup a nih kha. Tichuan Congress sorkar chu a tla chhunzawm ta a ni. Mnf sorkar sul hnu rapthlak Congress Ministry a tlak hnuah kum sangkhat zakua sumkua pariatah mnf an lo sorkar ve ta a, anni hian sawhthing chu kan sorkar ve leh in kawt kaiah kg khat cheng sawmin kan la ang tiin mipui min lo hnem chho va, tichuan beiseina sang tak nen mnf chu kan han thlang ting chho va, amah erawh chu kum sangkhat zakua sumkua pakua ah mnf sorkar chuan kan sawi tak. Thlai thar khuahkhirhna dan chu lo siam thain The Mizoram Agriculture Produce, Prohibition of Movement, Amendment Order, 1999 tiin thlai 38 an lo khuahkhirh belh ta hlauh zawk a. Thlai tenau ber pudina thlengin an lo khuahkhirh belh bur mai. Hetih lai hian Synod Mangang chuan hruaitute tirin sawhthing hralhna market chu an zu zawng ta a. A hralhna tur an hriat vek hnuah Mizorama kg khat cheng ruk vela an hralh lai chuan kg khat cheng 26 laia an ngam thu te an lo puang ta a, mahse mnf sorkar pawh chuan permit a pe phal ta chuang lo va. Chumi hnuah Famta Pu Lalchhanhima Sailo chuan High Court-ah zual kawpin permit a dil ta a, High Court chuan kar khat chhung permit pe turin sorkar chu order a pe ta a, Tichuan helaia kg khat cheng ruk vel leka an lak laiin cheng 17 chuan a la thei thung. Mahse hemi hnu lawk hian a permit chu Mizoram sorkar chuan Minister direction angin an cancel leh ta a, ngawi rengin Sundar Ali chuan kan market a lo control chhunzawm thei ta a ni. Mnf party-in sawhthing chingtute an bum dan tenawm kha. Kum 2018 mla election dawn khan ACDP kha mnf party manifesto, flagship programme a ni a, cheng nuai thum ai tlem loh in dawng dawn a ni. NLUP dawng tawh zawng zawng pawhin in dawng leh vek ang tih thu lam kha chu lo dah tha ta rih ila. Kha an ACDP bu point B2.1 number pasarihna leh B2.1 pakuana ah khan thlai thar market ngaihtuah te Sawhthing price support pek thu te kha an ziak kur ve ngei nguai mai a, mahse an sorkar hun chhung kum 2018 atanga 2023 khan sawhthing price support kha an kalpui miah lo va, an sawi ri ngai hek lo. Sorkar ang khan kg khat pawh an lei lo. Mnf Manifesto ACDP bu point B2.1 pariatna B2.1 pariatna thlai thar hralhna tha ngaihtuah Marketing and Price Support leh B2.1 pakuana sawhthing hralhna ngaihtuah chungchanga an ziah kur ve dup kha an sorkar chhung khan a hlawhtlinna kha hmuh tur a awm ta lova, sawhthing leisak leh price support pek kha mumang ramah tak ngial pawh kan hmu ta lova. An sorkar chhung zawng khan an policy te kha romei angin a tham ral a nih kha. Pu Hawla'n manifesto te chu kan inziah that siak mai mai lawm a tih kha mnf pawh hian a takin an lantir tih lan chianna em em chu an sorkar chhung zawng khan an manifesto ACDP a sawhthing price support lam reng reng kha an sawi ri ngai lova a takin an kalpui lo bawk. Sawhthing price support ai chuan Covid 19 sum harsat laia Kamrula te, Abu Majumdar-a te, Chief Minister unaupa fapa Zoram Chhana te ho contract bill tang ve ngai lo khan Mizoram boruak kha a chhilh hneh hle a nih tak kha. Zpm Ministry erawh hi chuan an manifesto hi inziah that siak atan mai ni lovin A tak taka tih hlawhtlin tumin an ziak tih an hnathawhah hian an lo lantir a, sawhthing lei an intiam ang ngeiin quintal nuai thum chuang an leisak nghal a nih hi. Dawt muhlumin party hlun pahnih, mnf leh Congress ten han bei viau mah se, Saipui kal lai ang maiin kal lai kham lovin hma lam an pan miah miah mai nih hi. Kut hnathawktute hlim nui ri a va mawi em? Kum khat leh thlariat chauh hun hmang mek zpm rorelna hnuaiah hian mi taima, mahni kut kawih a nun lo sual thin te chuan hlimni kawl eng an hmu ve ta. Sadai ek an ham pherhna, hreipui leh tuthlawh an vawnna kut dur te chuan an thar chhuah sawhthing hralhna sum an dawng ve ta. Kum tam tak hralhna an hriat loh avanga an thlai thar tawih ral, sulrul ten an ei ralsak lai an lo thlir liamna mittui te chu zpm Ministry hnuaiah chuan hruk hulsak an ni ta. Tunah chuan lo neitu, kut hnathawktute pawhin an thawh chhuah zat tur an hisap thei tawh a, hlim tak leh phur takin sawhthing an ching tawh a, sawhthing an hralh laia an hlim hmel te khan hnuk a tiul hial zawk. Anmahni hmangaihtu dik tak sawrkar a piang tawh a, kut hnathawktu thalai rual beidawng tam tak ten beiseina thar an nei leh mek a, nun beidawngte tan beiseina meichher chhit nun a ni leh ta. Mnf leh Congress ten thawhrimna zirtir lovin a thlawhna sum sem policy hmanga mipui moral tichhe veka thatchhiatna sala an lo tantir tawhte chhanchhuak tur hian pheng phehlepa khua a la tlai lo tih vawiinni hian kan hre thar leh ta a, vawi leh khatah erawh mipui moral chhe tawh lutuk hi a siam that nghal thei lo tih kan hrethiam vek e. A thlawhna sum sem leh smuggling sum thawkrim lo ten nuamsa taka an lo tel ham ham thin kha tunah chuan a reh ta a. Thawkrim lo leh miawkhrawl ten mipui chan ai sum hmanga nuam an tawlna Mizoram kha tunah chuan mi taima te hlimna ram a chang chho ta mek a nih hi. Smuggling sum tam u chuak hmanga inhmun to tak taka lei thawm te pawh a reh chho ta a, sum leng vak a tlem tia iak iak ho hi bel chiang ula tu dang an ni lo. Kum 40 chhung zet kut hnathawk te lo nghaisa a, politics hmanga lo sumdawng a, lo inchhek arbawm thin mnf leh Congress mi leh sa te an ni e. Tlangkawmna, kut hnathawktu te u, hmangaihna kawrawng hma theihin mnf leh Congress te hian politics game tenawm khelhna atan bak an hmang lo cheu tih hrethiam turin in mit tih varin awm sela, in retheihna denchhenin a thlawhna sum sem hmangin An lo thlem leh cheu a nih pawhin in lu lo thinsan ula, kum 40 chhunga lo nghaisa thintu che u mnf leh Congress mi verther ho hian an hmangaih thar thut dawn lo cheu tih sawi lawk tur hian zawl neih an ngai kher lo ve. Zpm sorkar hnuaiah hian mi taima leh thawkrim te tan Dinchhuahna kawng zau tak hawn a ni ta tih leh in thar chhuah sawhthing quintal nuai thum chuang leisaktu cheu hmangaihna in hmuh rual hian in sawhthing kg khat pawh leisak a hneh a, in kawng dang pinga ngaisa thintu cheu hmangaihna kawrawng awmzia hi in hrethiam ve tawh mahna. E khai, a ngaihnawm e. Enge kan hmuh dan ni hlawm le?